Vawiinna kan video kan react tur chu Joseph Chawchawrawi channel ah khanin han lut ta ula, hetah khan open letter Pu Lalduhawma Chief Minister pui miah miah hle mai tih kha title a rawn hmang a, he video ih hianin sawi zui a hlawh nasa em em mai a, chumi chungchangah chuan hemi channel neitupa Joseph Chawchawrawi te pawh hi tute mawin thah te pawh an lo vo ni awm tak a ni. Chumi chungchang chu ih kan chip ho dawn a, tin he open letter Pu Lalduhawma Chief Minister naupang ho ina an thawn na video hi kan en hmasa phawt ang a, tichuan kan en zawh hnu lamah Joseph Chawchawrawi channel nei dupa ina ih vauna a tawh chungchang a sawi te pawh kha ih kan en ho leh dawn bawk a ni. Tichuanin chumi hnu lamah chuanin keimah mimal hmuh dan te thlir dan te pawh kha kan sawi chho ve leh turah te pawh ngai ta ila a tha awm e. Umm. Daih ang. Umm Pu Lalduhawma kan Chief Minister lehkha thawn tumin kan che rap mai a ni. Awle hei in mi hriatthiamna kan ngen a an exam te a hnai a ih an exam te ih a hnaih em avangin live te kan rawn regu thei lo va video siam pawh ka beisei lutuk lo va mahse Pu Lalduhawma lehkha an thawn chak a an lehkha zir deuhin vei an lo ngah nge ni maw chu chu tunlaiin lehkha zir nasa deuhin chulaiah chuanin hei Sunday tlai nia video rawn siam leh ta rup mai a ni a chuanin. An ziak a, an ziak zauh a, tihian chhiarna hun kan rawn nei dawn a, Moses-a'n chhiar sela, khawimaw inziah theuh kha ti zawng hian rawn ti lang teuh le, eheu, Moses-a tam hle mai, Kaleba thai chhe nasa Malsawmkima awle, tunah chhiar hmasa ber turin Moses Laldampuia'n Chief Minister Lalduhawma lehkhathawn a chhiar i lo ngaithla ang. Umm hei uluk deuh hi lo ngaithla dawn nia Moses-a hi ih ka duh khawp mai a hengtiang naupang lawmawm lutuk a hi ka lo en ngai miah lo va nimin khanin he video hi a lar em avangin miin hemi chungchang hi lo react ve teh tiin min lo pe a chumi chungchang ah chuanin hemi channel nei tup pa te pawh hi ka han bia hemi video hi a pahnih hian react ka duh a remi tiam ka tia aw lo react rawh. A tia ma phalna thlap in ka react bawk a ni tih kha kan sawi ve leh hrim hrim ni. Umm naupang duam em em mai engtin nge kan Chief Minister zawm tak Pu Lalduama chu lehkha a thawn chiah tih kha dai khai ka. Takin dawn mi. Aw. To Pu Lalduhawma. Aw. I ram enkawl dan hi ka duh khawp lova. Wow va pui dawn ve. Aw Moses-a Han tan chho hmiah hmiah teh ram enkawl dan a duh khawp lo nasa khawp mai. Umm hengtiang naupang thluak tha lutuk leh fel lutuk hi kei ka lawm a maw? Khi dang an sawi chho zel a. Ka favourite food a ni lo. Dik tak chuan kum khatah hian sikul vawi khat chiah hi kal ila ka ti a. Chief Minister chu ni ila YouTuber ho pawisa ka pe ang a. Aw he Moses-a hi Aw, ka lawm zawng tak mai nia hei YouTuber so te pawh Chief Minister chu nila pawisa te pawh ka peng tih thu kha a sawi a, a thluak hi a tha a ni. Aw Moses-a, en zel teh ang. A bikin Joseph Chawchawrawi te hi ka pe tam bik ang. Tichuan Mizoram hi a lo nuam ang a. Joseph Chawchawrawi team a mi Moses-a hian Saigul a mamawhin ka hria a, arsa pawh a ei chakin ka hria. Aw a lawmawm hle mai Moses a fencing ah dawn tih hi ka chiang khawp mai a ih kan Mizoram a kan chief minister zawm tak Pu Lalduhawma open letter i thawn dan a hi aw ih lawm i hlawh khawp mai a youtuber te pawisa ka pe ang tih te umm arsa te ka ei chak tawh khawp mai a tih te aw Joseph Chawchawrawi hi pawisa ka pe ang tih ang chi thluak a tha a ni aw min ti hlim khawp mai uluk deuhin kan lo en dawn nia umm. Kalepa leh Malsawngkima te chu an hausa a, engmah an mamawh ve lo. Tun kumah Krismas hmang kan tum a, in inah te pawh kan lo thleng ang. Chungah te chuan i fapa angin min ngai la, min duat bik ang che. I kalna zel turah Lalpan malsawm che rawh se. Amen. I rintlak Moses-a. Kha Moses-a kha, Moses-a na Kan CM zam tak open letter a thawn a kha aw a pui mep mep khawp mai a, naupang rilru thianghlim lutuk mai hi kei chu ka lawm hrim hrim mai a, tin hemi hi political jokes a ni tih hi kan hrethiam lo vang tih kha hlawm khawp mai a, mina miin hei hi. Political joke a ni tih hre lovin kan lo nge kan lo la serious lutuk ang tih kha hlawm khawp mai. Chuvang chuan Moses ana ih kan CM zawm tak Pu Lalduhawma open letter a thawn te pawh kha hlimpui zawnga lak tur a ni maw? Ih side nei rana he video hi kan thlir nih chuanin kan ti thelh duai ang. Neutral takin aw neutral mit leh neutral bank atangin han ngaithla ula Engkim a kha chu a dik chho vek a dik chho vel vek a ni. Umm play ang. Kha kha aw kha kha Moses a lehkha thawn a ni a, a fapa anga i en chu a en che chu i duh a ni maw? Duh e. Enge i duhna chhan? An hausa dawn sia. An hausa dawn sia. Cycle te min lei thei dawn a. Chuvang chuan Pu Lalduhawma fapa anga awm kha i duh tihna a ni maw? Umm Laldawma fapa anga awm a duh a chuanin umm engzat nge kha kum khatah school ni engzat nge kal ila i tih kha? Vawikhat. I va duh tlem tek tawk ve a tha hle mai awle a ropui e e nachin khan ka lo sawi hmai a naupang a ni a ka edit dawn lem lo video hi ka edit loh bakah an kut zek hi ka chhiar hlei thei lova zehawm lo a mawi deuh a zehawm loh chi deuh Ziah palh an lo nei nih pawh khan naupang kut chhuak, naupang ziah a ni tih min lo hriat sak hram hram rawh u tih kha kan sawi leh duh a ni. Tunah Kalepa chhiar turin lo sawm ang. Chu Pu Lalduhawma, Chief Minister i ni hi ka lawmpui, zpm Chief Minister i ni hi ka lawm. I ram enkawl dan te hi Ka duh zawng a ni. Ka lo khawp mai. Channel kan channel te hi Zoram khawpui zawng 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 ah hian kan channel hi subscribe tur subscribe tur subscribe tir ang che bye bye. Rintlak Kalepa. Umm Kalepa aw Kalepa thu a fing khawp mai a open letter aw open letter ah khanin Pu Duhawmana ram a hruai dan chungchanga te pawh khanin a lawm em em a ni tih kha chiang khawp mai a tin ih an channel Joseph Chawchawrawih channel kha Mizoram mipuite hnena tam thei ang bera subscribe tir tur khanin Pu Duhawma kha a ngen a ni aw pui thin hle mai tunah next. Chief Chief Minister bye bye hmasa ber in eng a ti lo bye bye tlat engtin mai tih. Phek khat a ziak a tlem hle a ni. Aw a hawrawp a hawr a hawrawp a lian a. Tam hi tam hi ka ziak ve lo a. E e ni e. Chhangban te min chhiar tawh chu aw. Awle a va ropui em. Bye bye. Sawisel tur vak a hre lo, thil pawh chah vak lo Kalepa chu a ngaisang a ni zpm kha tih kha a lang chiang reng mai a. Bye bye tawp mai ni. A bye bye tawp aw a ropui hle mai, changkang hle mai. Ih thil pawh chah lova ih sawiselna tur pawh a hre vak lo, tha ti hle a ni, tha i ti viau mi zpm hi? Ti viau maw? E zpm tha ti viau a nih chu a ropui thin e. Zpm i nia ropui pawh an ropui a an tha te pawh ania nge le tunah Malsawmkima mnf pachal engtin chak thawn ve ang che maw mnf pachal i ni miau mai sia Lalduhawma thawn turin i lo sawm ang aw. Chu Pu Lalduhawma a Pu Lal a Pu Lalduhawm i ram hruai dan hi a tha ka ti. Kawngte hi a ai a tha deuh in siam la. Kan YouTube te hi mipui te kha lo subscribe tir la. Zah tak chung che in ram hruai dan tur ka lo hrilh ve ang che. Field te hi tha takin min siam sak la, Aizawl lam ah kan Aizawl lamah khan kan lo kal mai thei a, in inah khan kan lo kal mai thei a, Saigul te kha Saigul te hi ka awt ve a. In tinah sem la. Au Moses-a hian sikul kal a paih lo lutuk a, kum khat ah hian sikul hi vawi khat chauh vawi khat chiah hi kal tur ti la. Mnf party kan ni sia min hrethiam dawn a nia i rin tlak Malsawmkima. Aw a tha hle mai a sawisel vak bik lo Malsawm. Umm kha naupang pathum khan naupang duhawm tak tak leh rilru thianghlim tak aw an rilru ih chhiatna engmah la nei lo. Ho khanin kan Chief Minister zawm tak a kha ih an ngaisang thawkhat tih kha a chiang khawp mai a, Malsawmkimina ih kan Chief Minister zawm tak Pu Lalduma open letter a thawn te kha aw an an pathum hianin an tum an nei ve a ni heng kan naupang pathum nge lawmawm deuh deuh te hianin chu chu tuna an rawn sawi ah khanin cycle kha an duh ve khawp mai a chu chu an duhna kha Kan Chief Minister zawm tak hnenah khan open letter hmang khanin lehkha an thawn ve rup mai a. Hei hemi video chungchangah hianin channel neitupa hi dem a hlawh nasa khawp mai a, ih vauna te pawh a tawk nasa a ni tih ka hria a, pawi khawp mai a. Hemi video hi uluk deuh hian han en ila, han chhut han chhut ila, ih invauna hial thlenna atan chuanin ih a va ho sih sah ve aw ka tia. Nichina video tira ka sawi ang deuh khanin thil chu side nei rana eng thil hrim hrim hi kan ngaihthlak chuanin thil kha kan hmu neutral thei lo ni. Mahse ih neutral mit leh neutral beng atanga ngaihthlak kan tum tlat kha chuanin engkim mai a kha aw a lo zero a lo neutral a lo dik chho vel vek mai hi nia. Hemi video te pawh hi ih Mizoram mipui thenkhatin zpm political party thenkhat ten an helh hle tih ka hria. Open letter naupangte tena kan siam zawm tak open letter te thawn chu a tih ang chi te pawh khan sawi tam tak a awm a. Mahse, tizawng hian a han ngaihtuah la, aw nichina ka sawi tawh a, naupang heng naupang pathum duhawm tak tak leh lawmawm em em mai rilru aw chhiatna engmah la pu lo rilru thianghlim tak la nei tena kan Chief Minister zawm tak Pu Lalduhawma hnena open letter an thawn te pawh hi Kei huatna tur awmin ka hre lova, tizawng hian han sawi ta ila, hei naupangte chuanin kan mi ngaihsan zawng maw, kan ngainat zawng, kan mi ngaihsan zawng te chu kan hmu superman vek a ni. Engkim ti thei turah kan ngai vek a, tin ih an mi ngaihsan em em a hi Mizorama lal ber Chief Minister zawm tak Pu Lalduhawma ih super C super CM ti hial a thenkhatin an lo sawi thin a kha nia an lo ngaisang thawkhat tih kha chiang khawp mai a chu chu Pu Duhawma hi an hmu superman a ni chunglai karah chuanin cycle te min lei sak rawh tih ang chi te an rawn sawi a pawh kha ih a awm lo ka hi ka ti lo a kei chuanin an tih tur dik tak a thlenna tur dik takah an thlen niin ka hria tin an channel te pawh ih la tih len ve zel an duh chungtiang te pawh chu Chief Minister in aw mipui Ngaihnat a hlawh tih an hria, Chief Minister in hemi channel hi aw tiang khan lo sawi pui ve se tih khan duh kha ni mai ta. Hetah hianin eng hi nge an huat ber aw ka ti a, tichuanin han sawi leh ta ila kan naupan lai khanin keini ka keini ho naupan hun lai ve pawh khanin ngaihsan tawk tawk kan nei ve a ni. Maw engkim ti thei thil engkim vawi leh khata thlen tir tur thei a thlen tir thei tura kan ngaih mihring tam tak kha an awm ve a ni. Khang ho bula kan Naupan at laia kan ngen thin a chu aw keipawh hi ka tet laiin motor lawm deuh mai hi ka nia ih motor nei pakhat hi kan inah lo leng a gypsy a nia gypsy kha mawi ka ti lutuk a aw ka pu min lei sak ve teh gypsy ka duh ve ka ti tawp a ni kha ngen tur leh ngen loh tur kha kan la thliar hrang thiam lo a ni a chhan chu chhia leh tha kan la hre chiah lo a tin ih naupan laiah thlawhna a rawn thlawk a. Thlawhna vansanga rawn thlawk kan hmuh khan, Aw, helicopter suit min lo thlak rawh kan ti. Kha, chumi awmzia chu kan ngaisang, aw, anmahni ang nih ve kan duh tiin thlawhna chhung a chuangte kha kan ngaisang hle a ni tih kha chiang a ni. Khang thlawhna chhunga chuangte khanin kan tih theih loh, eh, ti thei tura kan ngaih An chuang bik a kha kan ngaisangin kan ngai ropui a, chuvang chuan suite te pawh min lo thlak rawh kan ti thin a ni. Chuvang chuan hemi naupang pathum rilru thianghlim tak mai te video hi chu huat tur a awmin ka hre lo va. Tichuanin channel neitupa hianin tihianin ih sawi fiahna hemi chungchang sawi fiahna hi a nei a, kan han en ve leh lawk ang e engtin nge a rawn sawi ve reng reng tih kha kan en ho leh lawk dawn a ni. Umm he zanin kan video. Umm en ang aw, hemi chungchangah hian channel tupa Joseph Chawcharawi hianin vona rapthlak tak mai a tawng a, chumi chungchangah chuanin khami naupang pathum tena ih kan siam zam tak Pu Lalduhawma open letter an thawn chungchang kha a rawn sawi fiah dawn a, engtin nge vona te pawh a rawn tawh chiah eh tih kha uluk deuhin kan ngaithla dawn ni. Umm dekhega. Chhuah chuanin content ropui leh thil ahh. Naupangte nena rawn lan ang kha kan ti dawn lo a, kan video Sunday. Nia kan upload a kha ah thenkhatin an lo ngai serious em em mai a, nizan lamah te live in ah thil awmzia te ka rawn sawi fiah tawh a amaherawh chu umm live te lo nang lo leh thil ah lo la hre lo te in awm a vo na hial te ah kan tawh takah chuanin ah thil sawi fiah tul niin ka hria video pangai ngei hian an rawn sawi fiah duai ni e kan naute. Min lo support a, video te kan siam thin a kan lawm khawp mai a, an exam te a hnai a, an exam te a hnaih avangin ih video kan rawn regu lutuk thei lo va, ka beisei hauh lo va, Sunday tlai pawh khanin video siam ang u an rawn ti a ni e kan lo ti a, chuan video kan han siam a, CM open letter kan thawn ve duh an ti a. Open letter an ti lo, CM letter kan thawn duh J Lalrosanga kan thawn ang khan an ti nih chu maw? Open letter a nih chu in thawn dawn a nia. Amaherawh chu naupang te kan ni a, sawiselna leh tihna ang te kha ti hauh so aw ka ti a, kan hria alawm kan ngaisang a, ngaihsan te tunge sawisel ngai tih ten min chhang a. Chutichuanin video te kan rawn siam a ni a, chulai open letter an thawnah pawh khanin CM sawiselna pakhat mah an Ziak lem lo va, tin CM pawn a lo en pawh kan ring lo bawk a, chu lai chu tam takin an lo huh em em mai tih kan hria a, kan thiam loh te pawh a nihna lai te pawh a awm ang a, in mi hriat thiamna kan ngen duh a, tin hei naupang chu in hria ang a, in fa te pawh nu leh pa chuanin engtin nge kan sawi ang ih. An hero te maw ih kan kan regular viewers te chuan in hria anga ah a hma pawn Pu Lalduama an ngaihsan zia leh an hero a nih zia chu in hre chiang anga naupang chuan an hero te chu engkim ti thei maw engkim dil ngam maw engkim nei leh thiam hria an ngai thin a ah chu chu an ni pawn an hero ve em em mai a CM te chu an ngai lo an lo ngai ropui a an ropui reng bawk a kan CM zawm tak ah te tan pawn a huat tur awmin ka hre lova chu chu letter kha an thawn ve a open letter a kha ah chu laia chu an han thawn a kha ah khatiang an rawn post ta kha tam takin in lo haw ta em em mai laia kha ah a pawi kan ti a kan hrethiam lova ah vo na hial te keimah pawn kan tawk chho ah bawk nen chulaia chu live chuan ka rawn sawi fiah tawh a ni zan lamah amaherawh chu video ngei hianin sawi fiah a tul a ngai a nih hi tihna kha keimah rilruah a lo lian a chu chu kan rawn sawi fiah ah duh a tin ah min sawiselna thenkhat te hei hei han tih ang te maw e leh a han hman pawlh ang te leh Kan siam zawng tak Pu Lalduhawma kha Lalduhawma tia sawi zauh ka lo nei nge chu chu ih video ka la en let hman lo va hei ka la buai char char a ah ka thiam loh liau loh ni kha kha chu tawng kan hman ah dik lova pawh ah tawng hman dik lo pawh hei ka sawi thin a ka regular viewers te chuan in hria ang a Mizo tawng hi ka thiam lo kan ti dawn nge Mizo ni si E leh a han hman pawlh tlat ang te thil dik lo maw? A dik lo e e leh a thil chi hrang hrang han hman pawlh ang te ka nei nasa in mi hriatthiamna ka ngen fo bawk a. Aw kha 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 ti ta a full kha chu kan play lo mai ang a chhan chu video a rei lutuk dawn a hei tunah pawhin minute 19 18 chho kha a ni leh dawr tawh a tichuan hei chawhchawrawi Joseph chawhchawrawi channel neitu pa khanin khami chungchangah khan thil awmzia kha Chiang deuhin a rawn sawi a, vauna te pawh a rawn a tawk nasa niin a sawi bawk a. Tichuanin khami naupang pathum tena ih kan Chief Minister zawm tak Pu Lalduama open letter an thawn chungchangah khanin mi thenkhat aw lungawi lo fe fe an lo awm niin a lang a, a sawi hmangah hian. Tichuanin thenkhat an lungawi lohna chhan a kha ih Pu Lalduhawma tih turah khan Lalduhawma ti lai te kha an helh em em mai a, tichuan kei pawh khan a video hi vawi hnih vel kha ka ngaithla chhuak thlap a, engtin nge a sawi reng reng, helai hian engtin nge huatna a awm thei ang thil chi hrim hrim kha ka study ve a ni, chumi ka study a ka hmuh chhuah chu hemi Joseph Chawchawrawih channel ni tupa hianin ama sawi ang khanin hei haihawt chi thil lam nge thil hmanhmawh maw ti zung zung ang chi mihring hi kan awm ve a, tah chuanin Pu eh tih turah khan lal eh pu telh lo khanin lal duhawm a tih khanin vawi hnih kha chu chiang takin a sawi a eh chumi chungchangah chuan amah pawhin hei ngaihdam te pawh a dil tawh a eh hemi chungchangah te pawh hianin channel nei tupain a sawi ang hianin ih hei tih turah te pawh khan a channel ah hai tih ang chi te pawh kha eh a hmang fo tawh thin a kei pawhin tunah ka en a ka hria mihring hi tisual thei vek kan ni a engpawh chu ni ta se. Ih nawh reh hi eng vanga lo siam chhuak nge an nih kan tih chuanin kan tih dik loh lai te lo hruk riat a lo hruk chhiat a lo thai chhe tu tur atana nawh reh hi siam chhuah kha a nia. Chuvang chuanin channel neitu pa pawh hi keimah ang tho a tihsual hrat tihsual ching tihsual hrat a nia. Pu Lalduhawma tih turah Lalduhawma lo ti kha enge Naupang te ho rilruah khanin ih a rilru leh ngaihtuahna te pawh kha a lo concentrate ve deuh te pawh a ni ang e. Hangtiang te pawh khan hriat thiam te tum ta ila. Tin, hei Mizo hi invo tih luk lak hi kan hmang khawp mai engemaw hlekah hianin invo hi ih kan ching khawp mai a. Kei te pawh hi vona vawi khat chu ka tawng ve tawh a ih mahse min vo hlawhtling chuang lo va. Tichuanin hemi Invohna hrim hrim ka that ang che ka hmuh hunah chuti chuan i awm ang, i chak lovang chung tiang khatiang lo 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 ngai reng rawh tih ang chi hrim hrim hi ih dan hian a phal miah lo ta nih chu. Hemi BNS section 351 ah chuanin ti hianin a ziak a, Invohna ka that ang che tih ang chi hrim hrim ah kha chuanin kum sarih thleng kha lung in tan tir theih ni. A hlawm lutuk ni. Mi hi eng emah hma hianin invo rik ngawt hi chin tam kha tha lo khawp mai a. Mina kan la thutak kan la serious viau nih kha chuanin ih kan kan hnaih atanga police station hnaih berah khan han kal ila vona ka tawng hlauh mai hei hma min laksak teuh kan tih vaih kha chuanin BNS ih 351 BNS section 351 ah chuanin kum sarih thleng tan tir theih a nia tin pawisa pawh a double in a chawi tir theih tih kha a ziak bawk a ni. Chuvang chuan invohna te hi thleng mai mai suh se, a tul lutuk thil te a nih loh kha chuanin invohna ang chi hi chu kei chuan ka support lo khawp mai tih kha kan sawi ve leh nghal bawk ni ta se. Tichuan hemi channel ni tupa an vohna chungchangah hi chuanin tlem chuanin zpm political party te hi in rilru a te deuh awm aw ka ti a, ih na in ti deuh mai thei a, na in ti nih pawhin min lo hrethiam ta ula. Kan rilru te hi tih zau ve ngai a ni. Party workers te pawh ni ta se, ih zpm political party top pawh kha ni ta se, ih min tihsual sawisual te an lo nei thei. Khang tiang te pawh khanin chawtak khuk a lo khuk pui vut vut a, aw lo so bulh bulh ang chi kha chu chi loh khawp mai a. Example kan pe lawk ang e. Hei Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga leh Pu Lalthanhawla kan hre vek a. Troll hlawm ber chu tunge a nih kan tih chuanin Pu Zoramthanga a ni. Troll a hlawh em em mai Pu Zoramthanga phei chu nuih zat siam nan tak hian kan hmang tawh niin ka hria. Mahse Pu Zoramthanga ka ngaihsan ve leh em em a chu a ngawi tlat thei lai hi fak awm ka ti. An party workers te chuanin an lo thinrim pui ve deuh pawh a ni ve mahna le. Mahse ni chu ngawi tlat thei a, thil aw troll theih zawng zawng aw tawng thei tawh phawt chuan Pu Zoramthanga hi kan troll emaw tih mai tur hianin ih troll a hlawh em em a ni. Tah chuanin a party workers te lampang pawh nge insum theih lohna ang chi khan nei lovin tikhan Pu Zoramthang hun lai khanin eng emaw kha chu thleng ve zeuh thin mahse a lutuk thil lo angah kha chuanin ih a hnuaia workers te ho pawh kha ngawih an chuh ve hram hram a ni. Mahse hei tunah zpm political party an rawn sawrkar a, Pu Lalduhawma open letter leh Lalduhawma eh tih ringawt kha channel neitupa ina Lalduhawma tia sawi ringawt a kha vona hial kha tawk a ni. Chuvang chuanin hemi heng tiang ang chungchangah hi chuanin party workers te pawh hi kan fimkhur thiam kha ngai khawp mai a. Pu Zoratham Pu Zoramthanga kha han sawi leh ta ila ih nge vawi leh khat lai khanin school naupang exam paper ah khan engtin chiah nge a ziah kha kha vawiin video ka siam dawn hian ka zawng ngat ngat a kha naupang paper exam paper a a answer paper ah khan eng thil nge lo inziak kha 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 ka chiang chiah lo khang tiang te kha Pu Zoramthanga leh Ih a party workers tan khan na deuh tur a ni. Aw, mahse an nuih liam pui mai mai a nih chu. Mizorama eh thu neitu ber lal ber a nia, chu lai karah chuanin troll te pawh an hlawh ve ang. Khang tiang te pawh kha kan nuih liam pui, kan en liam pui ve mai mai hi a thain ka hria. Tin, Pu Lalthanhawla pawh ni se. Pu Lalthanhawla hi a pa mep mep khawp, pa hi ka ti khawp mai a. Miin an troll nasa a ni. Aw, a interview na pakhatah chuanin an duh dan dan min lo sawi rawh se, vawi khat mah CM ve lo tur te sawi hi engah mah ka ngai lo a ti tawp mai ni. Aw, Pu Lal, Pu Lalthanhawl hi ka mi duh lutuk mai nia, mi nghet lutuk mai nia. Kha, amah ngei pawhin engah mah a ngai lo ni. Tin, a naute ho party workers te pawn vawi hnih khat te chu aw, ih, han rik hluai te chu awm ve tur a ni. Mahse, an rik hluai na chhan a kha, an rik hluai na chhan a kha a case a zir zelin a ni. Tuna Joseph Chawchawrawi channel ni tupain a naupang pathum tena open letter an thawn leh Lalduhawma tia a lam rik avang ringawt a ka vau ang vauna a tawng hi chu zpm political party te hi chu in enfiah teh u tih kha a tawpna atan kan sawi a ni e.